Pathian hma kunin tawngtai ang le. Hallelujah Amen Lalpa kan fak che a. Chawimawina kan hlan che ni. Thil ho te te ni si thlarau thialim ti vui thei kan do dal a. Lalpa thlarau lama Mizo te kan serious tawh lo em avang hian Kan boruak phak tur ang hi kan van pha lo tak em? Vawiinah kawng dik min zirtir la, a nih nih ni ngam theitu tur mi Lalpa nangman min kai chhuak ang che. Lalpa Zoram hi kan mutan na hi Lalpa thuk tawh lutuk a. Chuvang chuan Lalpa nem te te a kan inkaihharh hi a hun tawh si lo va. Lalpa, i thu tak chu khan daih hriam tawn, lehlam hriam lehlam hriam a ni. Midang ahna tur te, a sawitu te ngei ahna tur a ni tel bawk a. Lalpa, min ah hi kan duh a ni. Lalpa, min hliam rawh. Mahse a tawpah min thawi dam leh ang che. Hliam phawt kan nih loh chuan Kan mu tanna pawh kan inhre tawh lo va, kan hriat loh lamah Efesi bungli ang khan Diabola hmun kan lo kian nasa lutuk a ni. Chuvang chuan Lalpa i thu takah min than len tir ang che. Vawiinah pawh hian Lalpa, Thlarau Thianghlim ti lungngai thei zawng leh Thlarau Thianghlim ti vui thei zawnga ṭan kan lo la, ṭhahnem kan lo ngai a nih chuan Min paih thla la, min din thar leh ang che. Siam that kan ngaihnaah min siam tha la. Lalpa, vawiinah hian dodal tur dik tak mihring ni lo, thlarau sual kan dodal a ni. Lalpa, kan buantei tisa leh thisen an ni lo va, chuvangin nangni thlarau sual te u, Nazareth Isua hmingin ka dodal cheu a, ka phuar cheu a ni. Tunah hian helai hmunah hian engmah in ti thei lo tih Isua hmingin ka puang a. Vawiina kan programme ah hian Thlarau Thianghlim chauh lo zalen sela, Isua chauh chawimawiin awm rawh se. Lalpa Isua min pek avangin kan lawm e. Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Pathian thui lo ngaithla ang. Luka, Bungli, chang 18. Chanchin tha Luka ziak Bungli chang 18. Riangvai te nena chanchin tha hril tura mi ruat tih hi helai hi Isaia ziaka mi Lal Isuan a lak chhuah a ni a, hriak mi thih avangin tih hi a original zawk kha a ni a. Hriak mi thih avangin Lalpa thlarau chu ka chungah a awm. Ani chuan salte nena chhuahna thu leh mitdel nena mit var nei lehna thu sawi tur te, tih duh dah tuar te chhuah tirna tur te, Lalpa lungawi kum thu sawi tur tein mi tir a ni tih hi. Isaia bung sawm chang 27 Isaia bung sawm chang 27 Chumi ni ah chuan heti hi a ni ang a, a rit phurh chu i koki ata lak bovin a awm ang a, A nghawng kawl chu i nghawng ata lak bo in a awm bawk ang. Hriak thih avang chuan nghawng kawl chu tihchhiat in a awm tawh ang, tiin Pathian in a thu kan chhiar te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Vawiinah hian thil hi ka ti mai mai lo khawp mai a vawiin bik phei chu. A chhan chu Lalpan min hruai dan hi mahni school a camping kan nei hma deuh khan thlarau ramah min thiat nasa khawp mai a, min hruai dan ki pawh a dang a. A hma chuan Kristian chhungkua tih kan sawi thin a, ni e a vei awm kan sawi zel bawk ang a. Amaherawh chu Mizo te hian kan buan hi kan lo hre lo em em mai a. Diabola hi hmun kan lo kian nasa lutuk a, chuvang chuan vawiinah hian thlarau indona tak tak kan puang dawn a ni. Kan thusawi hi a tak ang a, a na bawk ang a, amaherawh chu hei hian min hriat ang a, min chhuah zalen ang. Keimahni kan lo inngaihbel a nih chuan kan ni tihna a ni mai. Kan lo la na a nih chuan keimahni kan ni tihna a ni mai. Chuvang chuan YouTube ah pawh an la dawn tih ka hria a, tim vak ka tum lem lo va. Dik tak chuan kan thusawi an comment a that viau hi chuan rah hi kan la chhuah tlem tihna a nia. Min an do dal bawrh bawrh sela rah kan chhuah tam tihna hi a ni mai a. A chhan chu tunah hian Zoramah hian maw mi fak phut a rawngbâwl te ram a tawp a. Lalpa thu huai taka ding ngam te do dalin an awm zel. Mahse chung ho chuan rah an chhuah zel thung a nih hi mawle. Chuvang chuan tunge kan chawimawi, tunge kan ṭih. Vawiinah pawh hian Hei aia na sawi ka van duh tak em? Mic te lai kan chhawp chhuak ti dawn mawle tiraw. Hei ai na sawi ka duhna chhan chu maw? Tim deuh hlek a thusawi hi ka hrat a kei pawh dik chiah. Chhan chu rawngbawlna zau zawk neih duh vang vek a ni. A rawngbawlna nge Lalpa thu? Chu chu a pawimawh niin ka hria tunah chuan tawh a. Ho tunah hian kan fate thlarau sualin a phuar an tam tawh lutuk. Nakinah pawh ka la rawn sawi chho anga kan hmu hnem lutuk, kan tawng hnem lutuk. Heng hi ngaihtuah hi a ngai tawh niin ka hria. Chuvang chuan vawiinah hian kan thusawi tur hi ngun taka kan ngaihthlak a ngai dawn a, kan thupuiah pawh hriak thih te kalkawng, hriak thih nun tih hmangin Pathian thu kan zir ho dawn a ni. Chu chu a pawimawh dawn lutuk vawiinah hian. Pathian in thu min pek ang thlap a sawi ka tum anga ka thu ka bel dawn lo va, Pathian in min pek ka sawi dawn a ni. Khawi lehkhabu mah ka rawn lo va, Pathian in ka tawngtaina a ngaithla. Chumi hmun atanga Lalpana min pek ka sawi dawn. Chu chu vawiinah pawh hian huai taka ka din theih chhan Isua pawh khan Pa hnen atanga thu a dawn a sawi thin avangin a bula Farisai sakhaw mi tak tak te pawh khan, Ehe, he pa hi thu nei takin thu sawi mah le an ti. Neitu chan chang lo hian thu hi kan sawi nasa tawh lutuk a, Google ring, YouTube ring rawngbawltu hi a tla na vak tawh lo. Lalpana thu min pek ngei kan sawi hi a tlem emaw, a te emaw, a tawi emaw rah a chhuah ngei ngei thin. Chuvang chuan vawiinah hian Lalpana thu min pek ka sawi dawn a, thu a nei anga thil a ti thei dawn a ni tih hi vawiinah hian sawi kan duh bawk a ni. Le a sawi tur a tam lutuk a, tunlaiah hian nichina ka Bible chang chhiar atang khan kan hrethiam nghal mai awm e. Thuma hruaia kan nei duh chu a point number one pawh ni nghal bawk sela, rei sawi ka tum lem lova, amaherawhchu chu thlarau thianghlim in min hruai dan zel ni sela. A hmasa berah chuan hei Pathian khawngaihna zarah rawngbawlin kan kal ve nual ta a, ram chhungah te, ram pawnah te a nuam ve khawp mai a, ram pawna han zin phei chuan mi min lo duhsak a nuam khawp mai a. Amaherawh chu thil tam tak khi Pathian khawngaihna zarah kan experience ve a, vawikhat chu ram dangah rawng kan bawlna pakhatah hian thlarau sual kan hmachhawn a ni. Thlarau sual hi a tak tak a nia, ramhuai hi an awm tak tak a nia. I hei hi Mizo ah hian Setana na tum chu maw? Thlarau sual tih te hi thawnthu mai mai emaw min tih tir tum hian tunah hian Setanan tan a la mek. Tunah hian thlarau sual te, thlarau indona tih te hi khawi emaw va sawi teh, ramhuai chungchang tih te va sawi teh, kal sual emaw i kal dan dik lo deuh emaw enin an en nghal ngawt mai ang che. A chhan chu maw Setana hian thup a tum chu Lalram pahnih a awm a, Setana Lalram leh Pathian Lalram. Pathian Lalram kan sawi nasa, amaherawh chu Setana Lalram ber kan buan kan hmelma pa tactic ber hi kan phawrh chhuak ang tih hi Setana'n a hlau lutuk a, thup a tum char char. Chuvangin vawiinah hian Setana'n a thup chu hai chhuah kan tum dawn a ni. Chuvang chuan vawiinah hian ngaihtuah chiang teh u, keini pawh rawngbawlin ram dangah kan kal a, khatiang khan a kan kalna hmunah chuan ram dangah phei chuan thlarau sual a lo tam em em mai a, kan hmachhawn a. Pakhat kan hmachhawn phei chu a tawngin a tawng chhuak a, an thuruk min hrilh a van rapthlak tak. Tuna kan thalai tam takin a TV lama an buaipui te hi maw thlarau sual nena inthlunzawm hi a va han tam tak em! Kan faten an en duh zawng alawm kan tia, kan fate awm tleina tura ka tana kan pek YouTube lama kan entir tam tak te hi maw thlarau sual nena inthlunzawm a va tam tak em! Diabola hmun kian lovang u. Vawiinah hian e ka tang lutuk a, ka tin ka ding dawn mani, ka tin mani tih dan deuh dang te awm se ka tang lutuk hi mu chung te ka sawi dawn ka tang a ni tawp mai a, a chhan chu maw a Pathian thu kha kan sawi lo ka ti lo hmanah tin kan aupui te hi Pathian thu a ni lo ka ti miah lo. Mahse, thlarau sualte thuruk tak tak hai chhuah hi a ngai tawh. A chhan chu maw min bum nasa em mai tih hi vawiin hi sawi ka duh a ni. Chutah chuan keini pawh khatiang an tih takah chuan inthlunzawmna tam tak a lo awm a. Hmun dang an inthlunzawm dan te chu maw rapthlak lutuk. Tunah hian entir nan thlarau sualin a tihbuai kha hetah awm ta se, US a mi nen hian an inbe thei reng a nih chu. Thlarau, thlarau, thlarau lam thil hi maw tak tak a nia, a real lutuk a ni. Chuvang chuan ngaihho mai mai chi a ni lo. Ka haw a, Lalpan keimah hian thlarau thianghlimin min vei tir em em mai a. E, thlarau khawvel hi ka hriat chian a ngai ni hi mawle. Kan buan ber Diabola, Setana, Lucifera kan tih hi hriatchian a ngai ni hi male tiin Bible-ah Thlarau Thianghlim in min zirpui ta a. Setana tih hi hmelma pa kan tumpui hmelma hmelma pa ni a, en rawh u. Setana kan tih chuan tunah hian kan chian em em mai chu zu, drugs addict tih te, drugs tih te kan rilruah a awm nghal zel. Tin chu mai a ni lova mipat hmeichhiana te hi Setana tih chuan kan rilruah a awm. Chu chu hmelma a ni tih kan hria, thlarau lamah pawh a tha lo a ni tih kan hria a, chung chu tih lo tur tiin kan inzirtir. Mahse Setana hi tunah hian Zoramah hian Setana angin a rawn inlan tawh lo va, Lucifer-a angin a rawn inlan a ni. Lucifer-a chu Korin-a kan hmuhah chiah khan maw tihian a rawn inziak alawm. Hallelujah! Amen! Setan i van tlawm dawn chiang em? Le, enti entian a sawi lawm. Korinthon hnih bung 11 chang 14 ah Korinthon hnih bung 11 chang 14 ah chu chu a mak lo ve. Setana meuh pawh eng tirh kovah a insiam chawp si thin a ti. En rawh u, tunah hian maw eng tirh kovah insiam chawp thin Lucifer-a zawk hi a rawn che. Setana angin a rawn che lo va, Lucifer-a angin a rawn che Zoramah hian. A chhan chu maw a ni chian zia chu thil kan ngai ho lutuk a Mizote hian kan en liam mai mai zel. Ni ve awm taka lang si Thlarau Thianghlim hnathawh emaw kan tih tam tak te hi Lucifer-a zia a tam lutuk Zoramah hian. Inngaihtuah chian a ngai lutuk ho u, i harh teh ang u. I maw rawngbawltu tam tak nga tinge an kal sual? An kal sual thin chan chu maw Thlarauin bul an tan. Amaherawh chu Lucifer an hneh lo. Eng tirhkoh a nih chuan Thlarau Thianghlim hnathawh ni ve awm tak a lang a ni. Thlarau lam thil ni ve awm tak a lang a ni. Tunah hian maw helai hmuna kan kal khawm pawh hian kan thil tih tam tak hi serious a ngai asin. Kan rilru pun mang leh kan thil tih kan awm dan kan tawngkam hman hi Thlarau Thianghlim in ti tura min tih ni nge ni lo Pathian rawn hman si lova kan chetna tam tak hian Lucifer a ti zalen. Hei hi lawm Lucifer-a zia kan lo hriat loh chu ramhuai a hetah hian Lucifer-a chuan i zu a rawn chhawp anga ti vel a rawn ni lo tunah hian maw Lucifer-a chuan helai hmuna lo kal khawm midang kan ti lo helai hmuna awm theuhah hian hna rawn thawh dan chu maw hei hi ni Ni ve awm tak a lang si hian hna rawn thawk dawn. Tunah pawh i tawngkam hman chhuah kha maw? Dam tak chu rawngbawltu tam tak chu boruak siam kan tum lutuk luatah hian Lalpa rawn hman lovin kan chen a lutuk a, Lucifer-a kan ti zalen thlarau thianghlim ni lovin. Na ka ti kei chu. Kei chu tak tak boruak a tha. Mahse boruak YouTube ah te, social media, Instagram ah boruak nasa tak nei hmel deuh an rawngbawlna thlarau sual tlawm miah lo an tam lutuk. A boruak a ral theih. Chuvang chuan vawiinah hian boruak vak siam kan tum lo. Mahse la diabola kan do dal anga tlan bo vang. Lalpa chu vakin awm rawh se. Hemi ram hi a ngai tawh. Hemi ram hi a ngai tawh tak tak. Chuvang chuan vawiinah hian diabola kan do dal a ni. Le, a ni leh leh kohhranah te, ministry rawngbawlnaah te, thil tam tak kan vulh len hi chu maw? Lucifer-a zia hi a tam a nia. Chuvang chuan fimkhur a van ngai tak. Engtin nge chu Lucifer-a zia a nih leh nih loh chu kan chian ang? Lucifer-a zia a nih leh nih loh chianna chu maw Lalpa nen inbiak pawhnaah hian thlarau khawvel kan hre chiang ber. Thlarau lam thil chu thlarau atanga hriatfiah chi. Tisa mi lutuk rawngbawltu hi a tlu sual fo. Tisa lam ngaihtuah tam lutuk rawngbawltu hi Setana a hneh fo. Chuvang chuan a pawimawh chu thlarau lam thil a dik nge dik lo tih hriatfiahna pawimawh ber chu thlarau lamah kan serious te Lalpa nena inbiak pawhna tak tak kan neih ah hian a ni. Lalpa hi chu kan bia min be ve lo lai hi a ni pawimawh pawi lai chu. Rawngbawltu pawia biak loh kan van tam tak ka ti. A aw hre lo a ni ve awm tak a niang a ti vel a. Pathian aw chu chiang lutuk ni a ngaiin a lang lo a ni ni mai. Mahni ah rawng kan bawl a hmun pakhat ah. Chutah chuan Lalpa hnenah hian rawng ka bawl dawn apiang hian ka tih dan thin chu hei damlo te kan tawngtai a, Lalpa engtin nge rawng ka bawl ang? Hei tihian ka ti thin a, eng style nge ka hman ang te ka ti thin. A chhan chu Pathian rawn lova mi kut nghah ngawt mai hi a fu lo a ni. Kan ti ve satliang tih hi lo awm a, tam tak chu min an tih dan an en an ti ve ringawt a. Hetiang hi a dik lo reng reng. Pathian ka rawn a, chutah chuan a hma chuan mi lu chungah kut kan nghat thin. Amaherawh chu Pathian ka rawnah chuan a thuin min pe ta a, thu chauh sawi la ka nau a dam ang tih kha min pe ta a nih chu. E Lalpa nih chuan thu ka sawi anga an dam dawn a ni maw? Mahse thu mai a ni lo, thu pe rawh tih kha rawn lang ta a nih chu. Thu kan peng a, tichuan an dam ang. An zalen ang. Tichuan leh chumi hmun rawng kan bawlnaah chuan tumah kut kan nghat lo. Kan ding a, kan tawngtai a, Isua mingin phuarna kan phelh a. Kan rawngbawlnaah thenkhat a mi kha an tlu ta phuk phuk mai a. Lalpan a khawi a nih chu male. Kut nghah kher a ngai lo. Enge awmzia? Lalpa kan rawn a, Lalpa rawn a, Lalpa aw kan hria a, a aw anga kan chet chuan beih chiam ngai lo, boruak siam chiam ngai lo hian Lalpa hian chet a lo duh lutuk, a thu anga awm ngam te ah Lalpa chen a thin. Chuvang chuan vawiinah hian maw engati nge kan chet sual fo rawngbawltu tam tak, engati nge kan dai sual fo, Lalpa kan rawn tlem alawm. Nung taka rawngbâwl chu kan duh, lâr chu kan duh, miten min hmu se, min fak se tih chu kan duh. Mahse chutiang ti tam tak zingah hian Lalpa rawn hi kan Lalpa rawn hi kan tlem em a ni. Chuvang chuan vawiinah hian inngaihtuah chiang ang u. Lalpa hi kan rawn tam em? Hei, han tawngtai tia ni ringawt a ni lo a nia. A aw i hre thin em? E Lalpa chuan tian min hrilh thin. I ti em? I ti ngai em? Helai hmunah pawh kan tawngtai a tiraw? A tha. Amaherawh chu helai hmunah in Pathian aw kan hre thin em? Chu chu lawm. Ah, kan ti hi kan ti nasa. Awmzia nei lo a thawn a luang ral i awiawm. Ah, chu chu ni mai sawi ngaihnawm vak dan pawh ka thiam lo. Ah, Tunah pawh YouTube ah pawh an en a, a hma ka sermon chu ang lo viau ang a, a ngaihnawm teh chhiam lo ang. Amaherawh chu vawiin chu hetiang lama sawi hi ngai tlat. Thlarau lamah hian ka thit rim tak tak. A chhan chu maw Saul-a pawh kha thlarau thin chhun kha in awm a, hmelma te thawm a hriat khan a thin ur a ni. Chutiang ang chuan ka awm mut hmunah te hian maw tunlai chu ka tia ka chhungte bulah pawh ah a Bible lam ai mah a thlarau sual hi ka tuipui hian ka hria ka tia. Thlarau sual hna thawh thei ni tura ka hriat hi chu ka nawt reh hmak hmak a tiang kha ka kal chhuak a khawi a hmunah nge a thil in ziah tih te thil lak serious tawh chuan maw enteh u thil engkim lak serious tawh chuan e thlarau sual hian min lo hlau lutuk a nih chu. Thlarau sualin a ngam em em te hi maw? Rawngbâwl ve tho mahse thil ho lam tak a ngai ho hi thlarau sualin a ngam lutuk. Kal ve reng, ti ve reng, ban phar thei ve ziah. Amen. Mittui pawh a rawn tla ve tho. Mahse heng ho hi maw a hneh leh tlut zel, a mak lutuk. Heng ho hi phuarin an awm leh tlat zel. Engati nge kan tih dan a dik lo a ni lo. Mahse maw, khalai hunah chauh khan kan tui a, kan kal chhuah hian thlarau lamah kan serious tawh lo. Kan mit hmuhah te, kan thil enah te, kan lak luhah thlarau lamah kan serious leh tawh lo a ni. Chuvang chuan vawiinah hian inngaihtuah chhian hi a ngai lutuk. Le, chutah chuan rawn sawi ka luh ka duh lai chu hei a ni ta. Ho thil ho mai maia kan ngaih te hi i ngai liam tawh lo vang u. Enteh u. Chu chu lawm, i ka sawi chho zel anga a chiang zel turah ka ngai a, he thlarau sual hnathawh hi dodal thei mi Lalpa hian a zawng a ni. Chu tak chu a ni, vawiina kan sawi tum hi a pawimawh em em na chhan. I maw dik tak chuan tunah hian hmanah evangelist te ho kha kan naupan lai tak tak hi camping lui ka hrat a, kei hi naupang te ka nia puitling camp ah te hian ka lut ka lut a. Camping lui ka hrat em em mai a, kan thiante ding leh ding lo kan dapa an ding kha chu kan inhlan kha ni mai a, kan din ho kha chuan kan inhlan kha ni mai a, khatiang deuh camping a kan mittui te kha tih tlak phet aw chhang a chhuah ngei ngei kha ni tawp mai kan naupan lai camping chu, aw chhan loh chuan piang thar lo deuh hlek kan naupan lai style kha a lo tha khawp mai a, kan rilru hi lo thianghlim ka tia, zan khatna khan kan mittui kha tla nghal ngawt mai zel an sawi thiam thin si, kan inhlan nghal kha ni mai a. Kan naupan lai khan camping luh kan hriat a, chutah an style chu mak ka ti thin leh a hun lai pawha a ho ka ti em em thin chu kan speaker te khan kan kawra thil inziak rang deuh te kha rawn hal ral rawh u an tia min hal tir thin a ni. Chuan eng emaw ah thil hrang hrang kha kha kan hria hmanah a la thei em kha camping na chuan kan hal thin kha eng emaw hei film tha lo dish a nei te pawh kha kan hal thin kha khang ang kha kan keng khawm a an hal ta thin a Khang lai khan e kei pawh ka ngai ho lutuk a maw khang lai khan. Amaherawh chu tun hunah hian ka ngaihtuah a thlarau khawvel tak tak Lalpan min zir chhoh tir tang a ti khang khan. Aw kan hun hmasa a kan evangelist te khan thlarau khawvel kha an lo van man tak ka ti ta nih chu. An lo ti mai mai lo reng reng. A chhan chu maw tunah pawh hian kan thawmhnaw hakah thlarau sual nena inkungkaihna awm tlat te. Kan en zawng leh cartoon tam tak te heng kan fate pawh hi fimkhur pui an ngai a nia. Hengah hian thlarau sual nena inzawm tam tak a awm. Chu chu maw ngaihruatin lunglen a hril chang chang tiang vela sawi kan ni lo. Ral khat atanga thil sawi kan ni lo. Thlarau sual kan hmachhawn Pathian khawngaihna zarah kan hmachhawn ve fo tawh. Chumi kal tlang atanga Lalpana min hriattir a ni. Chuvang chuan tun hunah hian kan fate tan pawh thlarau lamah hian kan serious a ngai tawh lutuk. Thawmhnaw enge kan hak, enge inziak, enge kan inbel, enge kan thawmhnawah, enge kan zungbunah, enge kan phone-ah, chutiangah chuan enge awm, enge inbel tih zawng zawng hi kan serious tawh lo chuan kan tute kan fate hi phuarin an awm tam telh telh ang a, ramhuai hnawhchhuah tur hi a pung hluai ang tih ka hlau a ni. Frank deuhin ka sawi a nih chu. Ramhuai hi a tak tak. A tak tak tia sawi ngai tawh maw? Tunlai chuan awi lo deuh a, a nam tak tak ka ring lo. A tak tak. Isua pawn a hnawt chhuak a nih chuan a tak a ni mai. A kan awi lo a nih chuan Bible kan ring lo a ni mai. Isua pawn a hmachhawn alawm. Chuvang chuan vawiinah hian kan fate tan kan tha ngai tawh. Hei nu ho te pawh kal tam tak kan awm a. Kum naupang te te a thlarau sual a phuar awm hi hmuh hreawm ka ti. School naupang te nia kan hmachhawn chu maw? E khai khai khai. Pakhat phei chu chak khawp mai a mipa in an dawm hneh lo tiang te khan nia an khawngaihthlak lutuk. Kut kan nghat a an che tuar tuar a an khawngaihthlak lutuk. Mipa mai a ni lo hmeichhia pawh an ni. Ente u ho u thil i la lap tawh lo tiang u. Helai hmun a lo kal leh helai YouTube a lo en te hian haw u hmaan kan evangelist ten an la serious ang khan tun hunah hian thlarau ram hi i la serious leh tawh teh ang u. Hal ngai chu hal ve mai ang, pai ngai chu pai ve mai ang, ka kawr pakhat pawh tunah chuan ka ha tawh ngai lo. Engvangin maw ka tih chuan ka hak dawn apiangin dik lo awm tlat zel. Ama thil inziak a awm a maw? Hmanah rawn ka bawl fe tawh hnu khan ka ha ka ha, ka serious vak lo. Mahse thlarau khawvel bilan zir chian tir tak tak chu engkimah min serious tir ta khawp mai. Chuvangin vawiinah hian thlarau khawvel tak tak kan luh chilh a ngai tawh a, i awm dan, inchhunga i lak luh, bazar a i hawn, i thil lei, tar mawia i tih zawng zawngah khan thlarau sual inrawlh theihna tam tak a awm. Fimkhur ang u, Pathian thui kan chhungkua hian tar lang tam ang u. Hmun chang hnem rawh se. Chu chu a pawimawh lutuk a ni vawiinah hian kan chian a ngai lutuk le. Chutah chuan le, hei ka ngaihtuah mai mai thin a, Bible-ah chuan khang thlarau sual dodalna chang pawh hre lo te hi tun hunah hian kan tam ta em em mai a. Pathian hnathawh hmuh tum em em pawh ni lo. Pathian hnathawh pawh chak em em lo, tui hal lo. Pathian thil tih theihna pawh a sawi hnawm zawng atang tlat mai. Thil mak pawh a sawi hnawm zawng a thil mak ringawt a ni lo. Ti ti ho hian maw an nu emaw an pa te emaw thihna hlim kawr ruamah awm sela thil mak an beisei leh tho. Thil mak vak vak a ni lo tih reng ringawt lo tur. I ka in a puan sawi nangma nunah thleng dawn. Pathian thil mak i duh nih chuan Pathian thil mak hi pawm ve mai rawh. Chuvang chuan vawiinah hian mi tam takin an sawi thin hi ka duh lo. Pathian thil tih mak hi maw a thleng a ni, a thleng mek, thleng rawh se, hei lang tam rawh se Zoramah hian. Chu ai chuan maw a Pathian thil tih mak vak ni lo, Setana hnathawh deuh zawk ang deuh reuh a ruihtheih thil khawvel khawlaia awm a tih ang te a lar em em mai te hi heng boruak zawng zawng boruak chhia zawng zawng hi Pathian thil tih theih nen hliah rawh se chutiang zawk chu ni Zoram kalphung tur chu le chutah chuan le enge kan mu tan kan tui hal hlei nem Pathian hnathawh chak hian kan tui hal lo kohhran an ro deuh a maw a ani ve dan phung tur reng ania kan ti ani ve dan phung tur ani lo Kan insawi thiam chawp zel hi kan tuat. Engtin maw kan rawngbawlna an ro deuh a, kan rawngbawlna boruak an chhe deuh a, e ngawi teh, a kan nih ve dan tur a nia, a a pui reng theih lo va, a Pathian a tawh pawh a thlen reng theih lo, a ni lo. A thleng tur a ni. A thleng reng tur a ni. Tawp mai a. A tinge kan tiang. A thleng rawh se. A thleng tur a ni tawp. Kan inthiam chawpna hian Diabola hmun kan kian zel Efesi bungli atang khan. Kan inthiam chawpna a ni ve tur reng alawm, a hetiang hi chu awm ve tur reng alawm, a thleng ve tur reng alawm kan ti. Mahse ngaihtuah teh u, Pathian hian maw a ropuina min hmuh tir i kohhran ho te min duh lutuk. A inpuana min hmuh tir te, a thil tih theihna min hmuh tir hi Pathian hian a duh lutuk. Ro deuh, hul deuha kan awm hian Pathianin umm a nih ve dan tur reng alawm a ti miah lo vang. Engati nge le aw? Mutan an nei male. Min au la ka chhang dawn cheu alawm. Ka lam lo hawi ta cheu tia min en ngawih ngawih ka ring thin kei chu. Mahse keini chu kan ni lo reng reng. Pathian a tawi kan tui hal thlawt lo. I maw Bible ah khan maw ngaihtuah chian chuan ei hi ni. Solomona khan ropui lutukin temple a din a, a ropuina Solomona temple din kha. Mahse a inchhung te, a thil a awm dan zawk zawng kha ropui viau mahse a kawngkhar te, a thutthleng te, engang pawh rangka chak luan pawh ni mahse a tawpa an buaipui leh an tuipui ber chu Lalpa ropuina lo thleng thuthlung bawm temple an zawn luh a, Lalpa ropuina lo thleng kha ni sawi nawm an tih ber chu le. Enteu tunah hian maw Zoramah hian mak ka tih chu hei hi ni tlat. Kan biakin a pui tawlh tawlh a, a chhung a awm te a ro tawlh tawlh. Kan tih dan style a changkang tawlh tawlh a, hei ministry anga kal te pawh ni tho. Thil kan duh changkang tawh lutuk a, hnawl kan ngah mah mah tawh. Kan hnam zia Lalpana min pawl dan hi hnawl chi ni lo. Hemi hmunah bawk hian Lalpan min kir tir leh hun hi awm dawn. Engkim mai hi maw tia thlir thiam a ngai he lovin pakhat hnawl then pakhat tih vel hi a buaithlak. Lalpa chuan engkim hi enremna mita kan en thiam hi a ngai. Chutah chuan leh tunah hian ka ngaihtuah a, kan changkan tum tawh lutukna hian hnawl kan ngah tawh lutuk. Chu tak chu lawm Pathian na tawh lo thleng tur hi Setana la dang emaw kan tih te hi a thleng chu kan dan hi a tam a nia. Mihring tena kan dan, a mipui a member tena kan dan hi a tam lutuk. Chuvang chuan vawiinah hian inngaihtuah chiang ila ka duh chu a hi a ni. Enge khalai temple ah pawh khan a pui lai ber Pathian ropuina lo thleng kha alawm. Pathian ropuina kha rawn thleng ta maw Bible ah chuan tial ti puithiam te pawh chuan an rawngbâwl dan angin an rawn an bâwl thei ta lo va a ti. Pathian ropuina lo thleng a nih chuan kan tih dan ngai pet pet hian awmzia awm ta miah lo. Kan kal dan ngai pet pet hian awmzia a awm lo va, Pathian ropuina hnuaiah a ropuina in min khalh a, a ropuina in min nawr a, Lalpa in puana kan hmu mai thin, Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian ropuina a lo thlen vel hian hnawk deuh chu maw, kan kal dan phung a ni lo ti hian hnawk. Mahse Pathian ropuina a lo thlen a, min chingraltu hei Pathian ropuina in a chinral te reng reng chuan kan kal dan an ti tawh lo va, a ropuina a chenchilna zawkin a hruai a, thu taka a hruai lut a Isua chawimawiin awm thin Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawiinah hian nge nge pawimawh Biakin ropui ai chuan Pathian ropui a lo lang hi a van ropui tak em tiraw? Biakin mawi leh rawngbâwl dan changkang, a style hran hran tih vel ai chuan heti maia tlawm taka Lalpa ropuina kan hmu thin hi a van ropui tak em? Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei hi lawm Zoram ina a mamawh leh tawh chu. Hmanah khan Lalpa ropuina an hmu nasa lutuk. Aw Pu Chawngkhupa te kha aw lo tho leh se ka ti kei chu. Pu Chawngkhupa ang te kha kan mamawh leh tawh. Pastor Chhawna te ang te kha kan mamawh leh tawh. Fing vak ni lo khawvel ngaiah chuan mahse Lalpa thlarauin a hruai anga a nga Mizoram in a mamawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Keimah ngei pawh hi Pathian ropui nan ka sawi ang. Ka lo fing mah mah tawh ni hi ka intih chang hi tam lutuk. Mahse tunah chuan Lalpan ka at hi pawi a ti lo a nih chuan ka a mai ang tiin Lalpa hnenah ka inhlan hial a ni. A chhan chu maw tunah hian Lalpan zawl nei tam tak Zoramah au au tir tam tak a nei. Fiamthu thawh nan, hmuhsit leh diriam nan kan hman hi ka thinlung mai hi na lo in thinlung mai a na lo. Pa thinlung hian na dawn hian ka hre lutuk a ni kei chu. Pathian mi hman te hian tlawm tawh ni aw. Kan lo hai ange. Pathian mi hman te hi maw motor lian tak tak nei an ni kher lo a ni aw. Pathian mi hman hi khawlai a vak mai mai tawngtai a feh chhuak khawlai a kal kual kan tih te hi Lalpa hian a hmang nasa te ania. An thusawi ngai pawimawh rawh u. Zoram dam nei a tam lutuk. E khai, heng ho hi maw ka kawm nasa. An fiamthu an thawh a an chhaih an chhaih thin. A teng te pawh hi ka kawm hian an thu ken ka ngaihthlak sak hian maw a pui lutuk. Kan tluk lo nasa lutuk. Tlawmna kawngah pawh kan tluk lo. An tlawm thei a ni heng ho hi. Chuvang chuan Zoram hi maw kan kir lehna tur hi a chiang ding ka hria. Harhna kan mamawh kan tia. Mahse, kan awm dan hi a dik tlat lo a ni. Chuvang chuan vawiinah hian nge enge kan buaipui tur le Lalpa ropuina lo thlen theihna turin ho i tlawm ang u. Lalpa mite i duhsak ila. Tin maw a sawi tur a van tam tak em. Chutah chuan Lalpa ropuina keng tel thei mi chu Lalpan an zawng ta a ni. Zoramah hian Lalpa ropuina keng tel thei mi hi Lalpan a zawng a. Chutah chuan hriak thih mite chauhin Lalpa ropuina an keng tel thei. Hriak thih rawngbawltu, hriak thih ringtu, hriak tih hriak thih kohhran member Lalpan a zawng. A chhan chu tunah hian maw kan sawi zel angin hrethiam mai ang. Vawi khat chu Lal Isua kha tiraw hmun pakhatah rawng a bawl a, biakinn ah a lut a ni. Magazine biakinn chhunga luh khan maw Isua lo thlen hma kha chu biakinn chhunga ramhuai lo awm ve kha a buai eih lo. Sakhaw mi tak tak an awm a, khang ho khan ramhuaiin a hlau eih lo. Intipui thu tak tak an awm a, khang ho kha ramhuaiin a hlau lo. Juda dan tia a inserh tum em em mai chaw nghei reng thin te kha an awm a, ramhuai kha a buai eih lo. A buai lo reng reng, a buai lo reng reng. Eng teh u, an ram dinhmun hi a chiang ning ka hria. Kan zir thiam a, zirna ah kan sang a, khawvel finna in Bible kan teh a. Bible hian kan rilru leh ngaihtuahna min thlak lovin, kan ngaihdan zawk hi Bible ah kan zawng a, tichuan thu kan han sawi a. Tiang ang chuan thu kan hril tawh a, a pawi lutuk a maw hei hi. Kan ngaihdan kha ngaihdan deuh kan nei kha Bible ah a milpui kan zawng vek tawh. Bible zawk hian kan ngaihdan min hriat tawh lo reng reng. Chutiang chuan thiam tak takin rawng kan bawl a, nasa takin rawng kan bawl nasa. Amaherawh chu a pawimawh lai ni ta ka hriat chu hei hi ni. Ramhuai hlauh miah lo, thlarau sual te pawh an buai miah loh rawngbawlna hi a tam lutuk. Hei a pawi ka ti tawh a ni kei chu. Lal Isua, Krista Isua hriak thih a, biakin a rawn lut ta chiah mai chu le. Bible ah khan maw tian a rawn au chhuak a nih chu. A rawn lut chiah ka tian Nazareth Isu a rawn ti nghal a nih chu. A awm mai mai thei lo. Keini leh nang enge kan inzawlna awm? Min ti boral turin i lo kal em ni? Nang ka hria che. Pathian mi thianghlim i ni e, a hlau tawh lutuk. Engmaw hriak thih Isua a rawn lut a, hriak thih awmna ramhuai an khur thin. Lalpa chu bakin awm rawh se. Hriak thih awmna ramhuai an tlawm thin. Hriak thih awmna ramhuai an kimki thin. Mahse keini chu a ramhuai zawkin min hneh a, a thlarau sual zawk hian boruak a chang daih zel. Kan rawngbawlna chu maw oi a thlak lutuk oi i do dan leh phawt mai ngu a thlarau sual zawk hian boruak a chang daih zel. Do do dan leh ngai ni hi a vawi thum nan do dan leh phawt mai ang. Aw kan do dal a kan au vak vak awm zia awm lo. Kan do da kan ti ve vak vak a awm zia awm lo. Mahse hriak thih te Isua pawh i au vak vak lo. Hriak thih awmna ramhuai an tlawm thin. Vawiinah hian diabol hi a tlawm tih ka hria. Vawiinah hian Setana hi a tlawm tih ka hria. Eng tirhko te hi an tlawm tih ka hria vawiinah hian. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawiinah hian Lalpan a zawn chu Zoram tan hian maw hriak thih rawngbawltu Lalpan a zawng a. Zoram hian hriak thih rawngbawltu a mamawh. Kohhran hian hriak thih rawngbawltu a mamawh tih hi kan chian a ngai hle niin ka hria. Le, hriak thih chuan maw? Hriak thih nun reng reng chu Lal Isuan riangvaite nena chanchin tha hril tura hriak mi thih avangin a ti. Awmzia chu maw inner anointing an tih chhungril lam hriak thihna a awm a, outer anointing an tih pawn lam hriak thihna a awm. I pianthar chiah hian Thlarau Thianghlim i nei a, chu chu chhung lam hriak thihna. Piangthar ve si vanram kai tur Thlarau indona hnehna chang zo lo ka hre nem mai. A awm theih. Engvangin maw? An chhung lam hriak thihna chu an dawng alawm. Mahse, unau duh tak te u, hmelma beihna tak takah chuan chung lam hriak thihna a ngai. Chhung lam hriak thihna mai ni lo, chung lam hriak thihna a ngai. Samsona khan maw sakei bak nei vang lai tak a hmachhawn khan engtin nge tih? Ee ngawi teh, a van lian em em, a van chak em em a ti lo va. Engtin nge tih? Bible ah kan hmuh alawm, Thlarau Thianghlim chu a hnenah a ti lo, a chungah a lo thleng a ti. A chungah a lo thleng a, kel no pawh sawm ang maiin a pawt sawm ta a ti. Thlarau sual sakei bak nei vang lai takin kan inchhungkua a rum khum em? Min rum khum em? Kan fate a rum khum em? Lalpan a zawn chu maw? Hriak thih kan chunga thlarau thiam lo thleng Lalpa hriak thih te hian chung ho chu an hneh dawn. Mahse hriak thih ni ve lem lo. Hriak thih ni ve lem lo. Tui ve satliah a awm theih. A boruak a ta tap ral vel mai mai. Mahse vawiinah chuan helai hmuna awm te hi chu hriak thih rawngbawltu ni turin Lalpan min duh. Min ko mek a ni tih ka sawi duh a ni. Chuvangin vawiinah hian Lalpa hriak thih te chu ramhuai ten an hlau va. Kan rawngbawlna hi tiraw ramhuai hian min hlau eih lovang tih hlawm deuh mai nia. Hei ka ngaihtuah a ramhuai zawk hi kan hlau a. A rawngbawltu ten buai thlak min puan ang nen ramhuai bei apiang a min puan ang a Pathian thu hriat loh thlak tin chu mai ani lova tiraw khawiah maw kan han kal a rawngbawlna a then te chu maw rawngbawlna kan kan thianpa pakhat pawh scooty in kan haw a ka hma eh i hnungah eh i hmaah ka tlan duh a ti a Enga ti nge ka ti a, ka hnuah chuang ang deuh ka hria a ti. A hau e! Rawngbâwl zo kan nia kha kha, khatah khan ban a va phar tho. Amen a ti ve tho. Mahse, scooty ah khan kan chuang a maw? Keiman pakhat ka kal a, man pakhat a kal a, a hnung a tlan a ngam tlat lo. Ngaw rawh, darthlalang pawh ka en ngam lo te tia. Darthlalang ah lo lang ang tit. Rawngbawltu ni a lo en a nih chuan a inhre dawn nghal a. Rawngbawltu ni mahse inhre rawh se. Rawngbawltu ni kha kha maw ban phar ve tho. Mahse ka ngaihtuah nga ti nge le ka tia. Hriak thih rawngbawltu nunah chuan maw unau duh tak te u hei confi hle tur. Ramhuai ten kan awm mai mai pawhin min hlau. Kan Bible chhiar vang lai chauh min hlau emaw kan tia ka tawngtai nga min hlau vang. A ni lo, hriak thih rawngbawltu ah chuan ka awm mai mai, ka thu mai mai pawh hi ramhuai an khur an hlau thin. Chu chu hriak thih powerful zia chu a ni. Chutiang chu kan ni ngam dawn em? A kawng kan la sawi ang. Le chutah chuan maw hriak thih chu ka ngaihtuah. Hriak thih reng reng hi hriak thih rawngbawltute reng reng nun hi han ngaihtuah han ngaihtuah chuan kan rilruah chuan Saula nunah khan chiang em em mai chu Saula kha hriak thih a nia. Saula kha lal ni tura hriak thih hriak thihna dawng thlap a ni. Chuan hriak thihna an dawng ta kha hmelma a va hmachhawn hmain amah danglam hmasa. Awmzia Bible kha chhiar rawh u. Hriak thih a ni a, mi danglam daih lo ni mai ang a ti a Samuela'n a danglam ta reng bawk a ni. Hriak thih ten kan tih fuh lo em em mai chu Thlarau Thianghlim hriak thihna kan chang a ni tih kan inhria a, chutah chuan rawngbâwl vat vat. Dam lo zawng nghal kei pawh ka ni tho maw hma chuan Prema te tuin ka haw a ramhuai hnawh chhuah tur ka han zawng nghal ringawt a tiang te ka ka dam lo tawngtai tur zawngin veng hlui in zawng zawng ah kan kal a ka tiang khan nia khatiang khan kan che nghal ringawt a mahse thlarau hriak thihna tak tak ah chuan maw thlarau hriak thihna tak tak ah chuan keimahni kan danglam hmasa thin. Rawngbawltu hriak thih in ti ve ni miah si lo ho chu maw an zia check ro. An anointing ti vel a ni lo. Hei, an kut nghah ti vel a ni lo. Mi an va tawngtai tam leh rawngbawlna an neih tamah teh lo tur. Hriak thih an nih nge ni lo chu maw Saul-a ngei pawh hmelmah hmachhawn maiin amah thlarau in a ti danglam hmasa. Chuvang chuan vawiinah hian hriak thih rawngbawltute reng reng chu keimahni kan danglam hmasa thin. Kan danglam hmasa thin. Chu chu a pawimawh lutuk. Rawngbawlnah midang tih danglam kan tum vak a. Midang tih dang keimahni kan danglam leh chuang si lo. Enge hei hian awmzia awm kan tih chuan a awmzia chu maw hriak thih rawngbawltu ni ve a inhria ni si lo an ni. Hriak thih rawngbawltu te reng reng chu maw an tum lam a ni lo, kha hriak thihna zawk khan anmahni ti danglam. Saula khan intih danglam a tum lo, mi danglam a ni mai a ni. A mak asin a danglam chian zia chu a hma i thlarau lam thil ngaihven vak lo khan maw Saula chuan danglam chian zia chu e zawl nei ho thusawi dual dual na te khan a awm ve a, a che ve dual dual a miten mak an tih khawp in a awm a ni. Ehe pa hi a inti zawl nei ve lo tih an nuih sawh vel a ni. Chuti khawpa miten mak an tih khawpin a nun a danglam tlat. Saula khan thlarau lam thil, zawlnei lam thil kha a va buaipui lui a ni lo, a tum pawh a ni lo. Amah thlarau thiak thihna a lo thleng tawh a, chu chuan loh theih loin thlarau lamah rilru put tir. Hei a pawimawh lutuk. Chuvang chuan mi tam tak hi chu thusawi kan chak a kan sawi mai mai. Mi hma din chhuah kan chak a, thusawi kan chak a, kan sawi mai mai. Chuvang chuan a pawimawh lai ni ta ka hriat chu hriak thih tak tak inti ni lo. Hriak thih rawngbawltu hi Zoramah Lalpan a zawng a ni. A point hmasa, a point ah chuan keimahni kan danglam hmasa thin le. A dawt leh ah chuan hriak thih rawngbawltu nun a pawimawh ka ti em em mai pakhat chu hei ni leh ta ni. Le, Bible ah khan hriak thih Davida kha lal ni tura ruat a nia, ruat a nih avangin hriak thih a ni tihna a ni lo. Davida kha hriak thih a nih hmain lal ni turin ruat a ni. Tuna Zorama Pathian thu dik lo deuh chu maw? Engemaw a Kohhranah pawh ni ang, Ministry-ah pawh ni ang, engemaw chanvo ropui deuha nihna kan ruat te hi hriak thih emaw kan ti vek. Hei Pathian thu dik lo a nia. Hriak thih chu a hran lutuk. Engemaw rawngbawltu pakhat an sawi sel hlek ila, Lalpa hriak thih sawi sel ange, an ti thla zen a. Hriak thi chu a hran lutuk. Lalpa ruat kha hriak thi leh ngai Davida kha. Chuvang chuan vawiinah hian maw ngaihtuah chian chu a ngai chu hei ni ta. Rawngbawl turin Lalpan min ko siang a, hriak thih kan ni lo ang tih hlauhawm. Rawngbawl tura ko ve si, hriak thih kan ni lo ang tih hlauhawm deuh mai a ni. Chuvang chuan hriak thih, engtin nge chu hriak thihna chu kan chan ang a, hriak thih rawngbawltu chu engtin nge kan ti ang tih hi sawi a la ngai dawn a, kan la sawi ang a, mahse kan duh tawk tep ang a. Davida nun hi chu kan chhui hman tawh lo vang a, Tlem chu kan tel zeuh anga hriak thih ringawt hi chhui tur a tam a ni aw. Davida nunah ringawt pawh sermon tur a tam lutuk. Mahse Saul a bik hi kan chhui anga Davida pawh kan thleng zeuh zeuh anga. Le, chutah chuan le tian a sawi ta a ni. Bible ah hian ka ngaihtuah ka ngaihtuah a, hriak thih an nih theihna tur atana kalkawng kha a ho in ti mai thei. A magazine Saul a kha a pa sabengtung a bo a tiraw? A pa sabengtung a bo a, zawng turin a pa thu a awi a. Mahse, a pa thu a awina kha hriak thih a nihna kalkawng a ni tlat. Tunlaiah hian rawngbawltu nun kal extreme inti viau a, rawngbawltu nuna dik lo leh ka nuna keimah ngei pawh ka inhmuhchhuahna pakhat chu hei hi a ni a. Kal extreme kan tum luat a, kan nu leh pa te kan ngaichang ta lo lutuk hi. Rawngbawltu zia ni lo. I maw a Pathian thu nia nu leh pa thu awi hi. Kal extreme tum lutuk a eh nga chhung ten min tui thlar mah se te an ti. Tui thlar tak tak se la e a buai buai turin nia. Chu e a zawng zawng ka ti miah lo. A chang chuan chhungte nena rawngbawlna avanga in a rilru in mil lo chang awm ve thin. Mahse tam tak chu maw kal extreme kan tum luatah hian chhungte ngai chang lo leh chhungte thu pawh engah mah ngai lo eh rawngbawltu min ko ve tawh alawm tia ah khatianga kal kha kan tam lutuk a hei hian hriak thih kan dawnna tur hi a dal. Hriak thih dan kalkawng kan tih hian tawngtai la Bethel la ah e tah chawngei tawngtai ni 40 leh zan 40 ngei ngei aw zanah chaw ei ngai miah lo nia intih vak lam ai chuan maw tiang hi chu kan ti nasa rawngbawltu tam tak chuan mahse kan ti nasa thu ang hian hriak thih kan ni si lo lai hi a ni kan mu tan hi ho te te ni si ni enge kan mu tan le chulai te chu lawm thalai tam tak tan pawh hian ka sawi chak em em a nia ka nunah hian a fiah niin ka hria. Class 12 ka pass khan college kal turin ka chhungten min ti. Mahse kei chu music class 10 class 10 ka pass khan music zir kha ka tum tawh a. Music a tui em em mai a. Chuan chu lehkha zir lam hi ka ti vak lo a. Music zir ka tum a, aaa mahse ka chhungten 12 thleng kal leh la music i zir dawn nia an ti a. Min thlah thlap a ni chutiang chuan. Chuan class 12 kan pass kha ka rilru ah chuan thil dang a awm lo music zir phaiah ka unaute bulah ka awm anga music ka zir ang ka ti a. Ka rilru in siam fel vek tawh. Mahse ka chhungte an inrawn khawm a college thleng kal leh rawh se an ti a. Ka lungawi vak lo a ni dik tak chuan class 10 atanga ka chak tawh music zir kha a nia. Dream te kan lo nei ve a, music zir kha a ni. Class 12 i pass chhut a in ni dawn nia an ti a, i zir dawn nia an ti a. Mahse an phal leh ta chuang si lo va, ka lungawi vak lo a. Amaherawh chu Pathian khawngaihna a zarah nu leh pa thu hi ka awi a. Ka nu leh pa thu a nih avang khan awi kha ngai ta tlat bawk sia. Lungawi lo deuhin college ah ka in admit a, Government Aizawl North College ah ka kal ta. Mahse chumi hmunah chuan a ni Lalpan rawngbawlna min tanpui a, chumi hmunah chuan Lalpan hriak min thih a, chumi hmunah chuan Lalpan min ko chhuak a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpan a hman kha maw, Lalpa aw kha ka bengin ka hria, E, college ah kal la, hriak ka rawn thih dawn che a, pui dawn i pui dawn teh mai ni aw. Rawn ti se, e ni se a van nuam dawn, e music chu ka zir lo mai ang ka ti ngei ngei ang. Mahse ka nu leh pa te kha Lalpan a lo hmang, ka nu leh pa te aw kha. Chuta tanga ka hriat chian tak em em mai chu hei hi a ni. Lalpa aw hi ri bul bula kan hriat loh pawh hian kan nu leh pa te tang hian kan lo hre thin a ni tih hi ka hre fiah ta lutuk a nih chu. Ka la serious khawp mai a nu leh pa thu hi. Chutah chuan le hriak thih kan nihna kalkawnga pawimawh thalai te pawn an lo en ka ring a, pawimawh em em mai chu i nu leh pa thu zawm rawh. Chu chu hriak thihna kalkawng pawimawh hmasa ber a ni. Rawngbâwl châk em em nu leh pa thu zawm si lo, hriak thih ni thei miah si lo hi an tam a ni tih lai kha kan sawi duh a. Tichuan le, a dawt lehah chuan a pawimawh ka ti em em mai chu, hriak thih a nihna kalkawngah khan Saul-a kha sabengtunga zawnga beidawng tawh. Sabengtung zawn ah khan a beidawng a, mahse Pathian lam an hawi ta, Pathian mi awm alawm an ti ta, Pathian lam an hawi ta a ni. Chutah chuan Pathian lam an hawi ta chu hriak thih a nihna kalkawng a ni tlat mai a ni kha kha. Chutah chuan a pawimawh ka tih chu Sabengtung zawn chuan maw enge awmzia? Dik tak chuan Lalpa thu kan zawm lai ngei pawh hian kan rilruah hian Sabengtung hi kan lo lo zawng fo a nih chu. Awmzia chu malsawmna. Rawng ka bawl chuan ka miten min hre ve deuh ang a, a rawng ka bawl chuan nakinah chuan kan la pui ve deuh ang a, a malsawmna, a sabengtung kan zawng. Amaherawh chu Lalpa hian maw hriak thih tak tak te chu sabengtungah min beidawn tir phawt hi a tum. Awmzia chu he khawvela channa ruama min tlan luh tir phawt hi a tum. He khawvelah hian kalsan neihna ruama min tlan luh tir phawt hi a tum. Hlawk tumin rawng kan bawl a, nihna vul len tumin rawng kan bawl a, nihna sang chel tumin rawng kan bawl a, mahse Lalpa hriak thih tak tak te chu an hnawng ve thin. Mite hian an awt lo ve thin a tir chuan. A tir chuan maw mite ah hian kan tlatlum lo ve thin. An hnawng ve a, rawngbawl tur pawn mite an ring zo lo ve thin. Khawvel lam thil pawh an chan ve rawp rawp a, kalsan tam tak an nei a, an chan ve rap rap thin. Mal ngawih ngawih a inhriatna an nei thin. Mahse chung lai pawha Pathian lam lo hawi tlat te hi Lalpan hriak a tih thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hriak thih kalkawng hi maw unau duh tak teu a nuam miah lo. Hriak thih ni tura kalkawng hi a nuam miah lo. Amaherawh chu a hriak thih tawh thungah erawh chuan Lalpa hi a chepui thin a ni. Nuam deuh a rawngbâwl tum te reng reng nun hi maw a hahthlâk lutuk. Chutiang chu vuina a tam mai mai. Le, a dawt leh ah chuan le. Saul-a chu hriak thih an ni ta, a, an ni ta, aw, Lalpan hriak a thih ta, ka duh em em mai chu, hriak thih a nih dawn khan hmun sang atangin an chhuk a ti. Hmun sang a chhuk hi lo va an pawimawh tak ka ti. Hriak thih rawngbawlna reng rengah hian maw pawimawh em em mai chu hmun sang atanga chhuk ngam hi a lo pawimawh lutuk. Rawngbawltu ni ve tawk a inhria te reng rengah Lalpa che thei lova, chung ang chu hriak thih rawngbawltu atan Lalpa hian a ruat tak tak ngai lo. Mahse tlawm taka lo awm, tlawm taka mi hnungah pawh tlan ngam, mi hnungah pawh kal ngam, Mi pawh rawn ve ngam. Mi thusawi pawh a khuaisawn leh a chhan let dan tur ni lo. Thinlung inhawng taka rilru dik taka lo ngaithla thei mi. Chu chu lawm kan sawi tawp ang e Pathian ropui nan ka ti fuh ka ti em em mai chu. Lalpan hetiang tura hriak min thih tak tak hma khan thu ka ngaihthlak zawng zawng hi hei Kohhran-ah te a sawi tawp ila ka tui hal lutuk kha thu ka ngaithla nasa a nia. Khalaiah khan maw ti fuh ka ti tak em em mai chu khuaisawn neiin thu ka ngaithla ngai lo. A eiin ka ei mawlh mawlh mai a ni. Tu pawn thu sawi se naupang te pawh lo ding se, kei ai naupang pawh ni se, a ei hian ka ei mawlh mawlh mai a ni. Mahse chu chu hriak thihna kalkawng atan a lo pawimawh lutuk a, ngaihdan lo nei ve tawk a dik thei ngah dawn mi? Tianga zawna ngaihdan ni ve tawk inhriatna atanga thu kan dawnsawn reng reng chuan hriak thih kan nihna tur hi dal thin. Tlawm taka lo awm mite nunah hian Lalpa hriak thihna i kal tlang thin a ni tih hi vawiin ah hian kan hriat a pawimawh hle niin ka hria. Hriak thih te hian che sual ve fo a tiraw. Hei pawi ka tih chu kan sawi peng lawk anga pawi ka tih chu maw rawngbawlna ah hian hei tuna ka hriat fiah tak chu Zoramah pawh Lalpa aiin a mi hman te chawi lar kan tum tlat zel. A mak asin. Eng emaw maksak deuhin rawn ti ta se, tunah hian maw a mi hman a te zawk a va chawi mawi deuh, a va chibai buk deuh ti tih ang deuh a rawng kan bawl ta hi Zoramah hian a hnawk ta niin ka hria. Lalpa mi hman te chawi mawi kan tum lutuk hi maw a mi hman a te pawh an che sual phah fo. A chhan chu Saula eh Davidan a sing a sing, Saulan a sang a sang. Ete khang tawngkam avang khan alawm Saula chet buai. Chuvang chuan vawiinah hian maw a rawngbawltu a te chawi vul va fak chiam va ngaihsan chiam a tha ngaihsan tur duhsak tur mahse a Pathian a zawk hi chawimawi tur. I maw rawngbawltu ah te hian ni e kan chawi vul a chawi sang a kan duh tui lutuk a kan duh anga an awm loh leh in ka chhim tawh dawn lo engemaw chet pelh lek a nei ka ring tawh lo ka ring kum khua tawh lo vang enge hei awmzia kan tih chuan Pathian aiin a rawngbawltu te kan chawi lar vang vek kan chawi mawi kan duhsak vang vek a ni khangah khan inzir tur hi kan van ngah tak em le Davida kha kan peng zeuh anga Davida hriak thih a nihna kha ka ngaihtuah. Heta unaute zawng zawng kha hnawl vek a Samuela khan Pathianin a hnawl a. Chuan le Davida kha an va ko tan e Davida hei lo haw teh chutiang chu nia an ti a. Davida ka duh em em na chu availability an tih a lo in ring nghal ngaw rawh beram ka veng lak law lawm a ti lo reng reng ngaw rawh tinge ka beram te tunge veng ang a ka u ka u kha lo kal pawh sela beram hi rawn veng phawt sela tichuan kan inthlak thleng phawt ila ni lo chuan beram te an tla dar nasa dawn lutuk a kal a hman reng reng lo a ti lo reng reng Davida khan a kotu an awm a. A kotute kohna angin a awm mai a ni, kal mai a ni. Hete aw, tunlaia mi tam tak Pathian mi hman, Pathian thawhpui ni duh si, kan nih theih lohna chhan chu maw? Hei ka ti phawt anga tichuan ka kal tak tak ang. Hei ka ti phawt anga, umm, ka chhungkuai kan enkawl fel fai phawt anga, Lalpa min kohna chu ka chiang mawle, ka chiang lutuk. Hei ka tawng hnem a ni aw. Hlimpui min ko tih chu ka chiang mawle. Mahse maw, hei kan ti phawt ang e. Hei ka ti phawt ang e. Pathian tan availability kan ti, hei lo in ring lo. Pathian tana Amen lo ti nghal thei lo mi hi kan tam lutuk. Chung ho chuan a hnathawh hmuh kan tum leh tho sia. A buaithlak a ni. Pathianin ti rawh a ti chu Amen, okay Lalpa, ka ti ang, ka che ang tia A zing tho pawh tawngtai rawh ti aw ka tawngtai ang ti mai thin te hi Lalpa in hria ka thia kal tlang mai thin alawm. Kan buai lutuk a Lalpa in min thawhpui thei lo. A mi hman ni leh chu kan duh tho sia. Ropui taka rawngbâwl chu kan duh leh tho sia. Chuvang chuan vawiinah hian Davida khan chhuan lam a nei lo. A beram a kalsan ve rap rap lai te kha pui hi ka ti lutuk a. Kalsan nei loin hriak thihna kalkawng hi awm lo reng reng. Vulh enge Lalpa aia thlan hmasak kan nei vulh len kan nei tih te kha inngaihtuah ila. Kalsan nei ve rap rap hi a ngai a ni. Le, a tawp nana kan sawi duh chu hei ni ta. Davida nun kha zir tur a rama hun remchang kan la nei nih chuan kan la zir chho tur a ngai la. A chuan chu Davida hian ngaihnawm deuh deuh hriak thih te nun dan ngaihnawm deuh deuh a awm a. Hriak thih te nun danah hian Saula Saula hi kan englo phawt anga Saula hian kan duh tawk phawt anga i a bak hi chu nakinah kan la zir ho leh tur a ngai la. Le hetah pawh hian thui ka sawi tawh lo vang. A dang hi chu ka sawi tawh lo mai anga a pawimawh zual bik kan thlang ange. Hriak thih Saula nun dan hi ka duh em em chu. Lal atana hriak thih an nia an ruat takah chuan chang 26na Samuela pakhatna bung sawm chang 26na chuan Tin Saula pawh chu Gibeah khua an in lamah a haw ve ta a. Tin mi huaisen ho an thinlung Pathianin a khawih te chu a hnenah an kal ve a. Nimahse Beliala fapa tute emaw chuan he mi hian engtin nge min chhandam theih tehlul ang an ti a. Tichuan amah chuan ngainep a, lawmman reng reng an pe duh lo va, nimahsela ani chu a ngawi reng mai a. Hei a tawp nan hman ka duh a ni. Hriak thih kalkawngah hian hei Davida te pawh chhui tur tam tak a awm a, mahse hei hian a hmawr kan bawk mai ang a. Hriak thih kalkawngah hian maw min pawmtu an awm dawn a, min pawm lotu an awm dawn ti chian bal tur. Engatinge mi sawiselah hian kan la huat em em kan tih chuan min pawm vek tura mi hi kan ngaih vang a ni. Min ei vek tura kan ngaih vang a ni. Hei Pathian thu kal hmang a ni lo. Saula ngei pawh kha an thinlunga Pathianin hna a thawh te chauhin an pawm. Mahse an thinlunga Pathian hna a thawh ve lo te chuan Beliala fate kha chuan an ei lo em, engmah lawm an pawh kan pe ve dawn lo, chibai kan bukna tur pawh awm lo an ti mai a ni. Saula kha hriak thi a ni tawh, Beliala faten an pawm lo. Mahse an thinlunga Pathianin a hna thawh te khan an pawm a ni. Le, hriak thih kalkawngah hian maw min dotu an awm dawn? Min ei lotu an awm dawn? Min sawiseltu an awm dawn? Helaia hun kan hmang ringawt pawh hi inchhungkua an buai rap rap phah em? I lo kal chhuak tur i pasalin in ti mah mah a ni lo maw? A tih chuan maw i rilruah chuan Oi hrehawm lutuk do dal na hi hrehawm lutuk oi ka tui lo ka tawngtai ti reng reng suh hriak thi te kal kawng a ni hi Lalpa chu fakin awm rawh se hei lawm a nih dan tur zawk chu tunah hian maw miten min sawisel pauh leh ka hlim hriak thi te kal kawng a ni hi ah min chibai lui lui lai khan nuam Mahse rah kan la chhuah vak lo. A tirah te chuan kan han harh tir te chu mi han chibai nasa khawp a. Oi lam ziah rawh in lam hian boruak a awm a nia. A lam in lam hian boruak a awm. Lam a boruak awm te kha nuam kha kan ti ve. Keini kha kan la naupang bawk sia maw. Ehe chutiang chuan min ti a lam ziah tur a nih hi kan ti a. Kan la naupang bawk si kha ang hun lai. E In awm te hian boruak hi a zalen thei lutuk a nia, rawn inkhawm ziah ro, rawn kal ziah ro. E ni maw, an a van nuam em em kan ti a, nuam i kan ti em. Mahse Lalpan thu min an pe tak tak chu maw, kan han puang chhuak chu. Hmanah chuan hmanah chuan vai lal nupui kan nia. Tunah chuan kan pu saza nau kan awi ta vel mai mai ni hian ka hria. Hmana min chibai tu te khan e, In pawl chhuak deuh ni lo maw ti min tia. I kal dan i kal sual dawn tlat min tia. Min chibai a tir chuan mahse thutak kan puang chuan ngai thei der tlat lo mai. Mahse unau duh tak te u ka infuihna thin chu Saula pawh hriak thih a nih khan amah pawmtu a awm a. Amah pawm lo tu an awm. A pawm lo tute avangin a intihnual duh lo va, hriak thih a nihna kha a dinchanpui a, hmelma a bei a tuman an hneh hlei nem lo. Pa chu fakin awm rawh se. A tawpah chuan maw enteh u, a tawpah chuan Saula hriak thih a nihna an kal chhohpui chiah mai chu Beliala fa amah pawm lo tute pawh khan mak an ti a, ehe an ti a, miten Beliala fate hi ho i ti hlum mai ang u an pawm lo vel a an ti phah ta a nih kha mawle. A tawpa chan chhe zawk chu tuke Beliala farm ah pawm lo tute kha. Mahse Saul-a chhan dan hi ka duh lutuk. A kaina chhang lo Saul-a hian amah dodal tute kha nimahsela ani chu ngawi reng a ti Lalpa chu fakin awm rawh se. A ngawi a takin a ti lang a ni. A ngawi, mahse a chetna a Lalpa che si ni. Dodalna a tawk, mahse a awmna hmuna thlarau sual te an tlawm a, Lalpa che si ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Rawngbawltu tam tak chu. Social media te hi maw rawngbawltu thlarau hruai leh hruai lo hriat nan a tha khawp mai. Rawngbawltu pakhat hi rawn sawi sel zeuh teh, ministry rawn sawi sel zeuh teh. Thlarau hruai leh hruai lo chuan rawn hriat lawr mai ang. Chan chu maw status ah hian an rawn ri nghal chua chua mai ni. Ka rin thlarau hruai ni hmel awm tak a hriat te kha an ang nasa sa a tawngkam thiam thiam a sawisel tho si tawngkam thiam tho si angah khan an rawn tang chho ta vel a. Ka ngaihtuah ngawih hi a van Pathian thu em. Mahse ngawi hi maw thlarau lamah kan lo ngawi miah lo a. A langah chuan ngawi ila, ngawih hi thlarau indona hnehna channa a lo nia. Lalpa kaltlang kan nih theihna chu kan ka kan chip mai hi lo nia. Chutah chuan kan ka kan chip a, kan che a Lalpa a che mai thin, Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua pawh kha ka duh em em na chu maw. Lal i ni em? Ngawi char char. Ngawi char char an dawt an hekna ngawi char char a tawp a sawi chu Isuan ni e lal ka ni sin tih chiah sawi. Chuta ka rilrua ka thinlunga thlanna em em mai chu ho min dodalna tam tak hi chu ngawi la min dodalna hi chu ngawi la mahse kan thinlung leh kan chiat chhuahna in Isua chu lal a ni tih puang chhuak zel ang u. Chu chu pawimawh zawk. Chuvang chuan vawiinah hian maw heti hian a tawp kan khar ang. Helai hmuna lo kal te hian hriak thih kalkawng kan hria ang a. Hriak thih ni tur hian ka duhsak mawlh mawlh cheu a. Hriak thih rawngbawltute pawhin awm tunah pawhin in awm tih ka hria. Mahse hriak thih te hi a chet sual thei a nia. Hriak thih Saula pawh a che sual a. Hriak thih Davida pawh a che sual. Chuvangin haw u tawngtaiin invenpui reng teh ang u. In tawngtaipui la, in thik lovin, in duhsak tawn in tawngtaipui thin ang u. Min lo tawngtaipui u la, kei paw'n ka tawngtaipui ang che u. Chutianga inven tawnna leh inlungrualna ah chuan alawm Lalpa hi chet dawn. Inveng tawn tura kan ngaih te hi kan indo daih a. Invenpui ngai hi pakhat kan rawngbawlpui pakhat a che sual chuan lawm zawkah hian kan tang a, yes a che sual ta. Kan thinlung hi lawm tlat a ni aw tam tak chu. Tlema Pathian mi hman deuh keini aia lo kal hnung si, keini aia Lalpana vawrh lar deuh si an awm ta. A chhiat sualna hi rawngbawltuin kan chang deuh run mai ni. Hei awm thei deuh a nia. Ho harh kan ngai tawh. Induhsak ang u. Zaninah homework kan inpe ang ti lawk ang. Rawngbawltu hi hriat hriat lehkhabu a i ziak chhuak ang a zaninah. Tawngtai thupuiah kei pawh ka duh ve a nia. Kei pawh kei ka ti thin kei pawh a hming lamin hei ka hriat theih chin a thianpa Bitia te Nunmawia te Bena te aw Benjamina te aw hete U Awmawma te heng ho Frederick-a te an hming lamin ka tawngtai thin tian ka tawngtai thin Isua hming ka duhsak e ka duhsak e hei hi a lo powerful zia chu maw nau duh tak te u hriak thei a powerful thin tah hian Lalpai keimahni a chenna tlat zel tawngtai vak vak mi te thi ka tawngtai vak vak hi awmzia awm lo tunah hi chuan maw Kan tum leh kan bitum hi diabol a ni tawh rawh se. Mihring hmangaih ila diabol a do dan ang u. Chutiang boruaka kan chen reng reng chuan i chetna hmunah Lalpa a che zel ang. Chuvang chuan vawiinah hian hriak thih nun tak tak kan paltlang dawn. I haw anga i chhungkua la fel lovang an do dan ang che. Sawiselna tam tak i kal dan leh i rawngbâwl dan a i tawk ang. Mahse vui lo la, hriak thih te kawng a ni. Isua vangin hnehna kan la chang zel dawn. Lalpan a thu kan sawi te kan zat a, Mami sawmsak rawh se.